Hmasain thlirtute kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathianin khawngaih rawngbâwl hna tunlai hmasawnna hmanga thawk thei tura min siam avang leh he hun ka chan theihna tur atana ruahmanna min siam saktute chungah lawmthu ka sawi a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Nehemia bunga chang 15. Nimahsela, tun hmaa ram awptute kha mite lakah an lo hau tak hle mai a, tangka rua sekel 40 tiam lovin an chhangte leh uain te an laksak thin a. Chumi a hnu hmanah an chhiahhlawhte chu mite chungah an intilal hle mai a. Nimahsela, kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo. Nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo. Thuhriltu bung 12 chang 13. Heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian ṭih la, a thupek te vawng rawh. Hei hi mihring zawng zawng tih tur chu a ni mai. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tun hunah hian Pathian ṭih, Lalpa ṭih tih thupui hmangin Pathian thu ngaihtuah ho ila kan ti a. Lalpa ṭih tih awmzia chu Pathian zahawmzia, ropuizia leh thil tih theihzia hriatchianna atanga a thu awia a duhzawnga nun hi a ni kan ti thei ang a. Pathian thuthiamte chuan Pathian ṭih tih hi Pathian zahna leh a duhzawnga awm tura a hmangaihna avanga thuawihna tiin an hrilhfiah a. Pathian ṭih chu Pathian hlau tihna mai ni lovin a mizia zawng zawng hriatna leh min hmangaihna te avanga amah hmangaih let a, a thu awia zah a, a tana nun hi a ni tiin a sawifiah theih awm e. Engtin nge Lalpa kan ṭihna chu kan lantir ang tih Ngaihtuah ho ta ila, pakhatnaah chuanin Lalpa tih chu sual huat hi a ni. Thufingte bung sawm, bung riat chang 13 ah kan hmu a. Lalpa tih chu sual huat hi a ni. Lal Davida chuan, Keimah hian suahsualna kawng reng reng a awm nge awm lo? En la, chatuan kawngah chuan min hruai ang che, a ti a. Ama nunah suahsualna in hmun a chan a phal lo va, sualin a nunah bu a khuar a phal lo va. Lalpa kan ṭhi a nih chuan sual kan haw ngam tur a ni a. Bible-in min hrilh danin mahni nunah chhungkuaah, khawtlangah, ramah Pathian duh loh zawng kan huat hian Lalpa kan ṭihna kan ti lang dawn tihna a ni. Amah ṭihtute chuan sual kan haw ngam tur a ni a, Bible-in a lo sawi lawk tawh angin sual tihpunin a awm dawn a. Chutiang a nih avang te pawh chu ni anga kan ramah pawh hian sualna chi hrang hrang a tam ta hle mai. Lalpa ṭihtute tan chuan huat tur, dodal tur leh a reh theihna tur atana hma kan lakna tur hi a tam ta hle mai a ni. Lalpa ṭihtute chuan sual hi kan haw ngam tur a ni, kan dodal ngam tur a ni. Sual a zel a zalen theihna tur leh a punlun theihna tur zawnga ke pen lovin, Sual man chu thihna a ni tia Bible-ina min hrilh angin a that loh zia te, sual kawng kan zawh zel a nih chuan a tawpah thihna kan hma bak mai dawn a ni tih te hi kan sawi fo a ngai a ni. Sual haw ngam khawpa Pathian kan ṭih a ṭul tak zet a ni. Sual haw lo, mualpho hlau a ruk A ralah chuan sual lo ti ve mai duh ringtute kan awm a nih chuan a pawi hle dawn a ni. Sailova hla kan hmu a, sual hawlo mualpho hlau ringtu chu tih boralin an awm dawn tiin hla thu-ah kan hmu a ni. Chuvang chuan Pathian kan ṭih a nih chuan sual hi kan haw ngam tur a ni. Bible chuan sual hi in kawngka bulah a bawk reng a ni tiin a sawi a. Kan kawngka bul mai pawh ni lovin tunah chuan sual hian mimal, chhungkua, khawtlang leh ram hi min luh chilh a. Kan chhungkuaah, kan khawtlangah, keimahni ngeiah pawh hian bu a khuar mek a ni. Chu sual chu Pathian ṭihna avangin kan dodal ngam tur a ni. Chu sual chu Pathian ṭihna avangin kan haw ngam tur a ni. Pathian thuin min ngen a, Aw mi thianghlim te u Lalpa ṭih ula sual haw rawh u tiin min hrilh a ni. Kan ramah hian sualna chi hrang hrang, zu leh drugs, ruih theih thil, mipat hmeichhiat hman khaw lohna te, sum leh paia hlemhletna, eirukna sual te a va tam ta em. Hengte hi Pathian ṭihtute chuan kan dodal ngam tur a ni. Hetiang ang a lo pun zel lohna tur hian hma kan la ngam tur a ni. Chutiang ang kan tih chuan Lalpa kan lamah a tang tlat dawn a ni. Pathian ṭih chu sual huat hi a ni tih a kan Pathian thua kan hmuh ang hian kan ramah hian ringtute hian sual hi haw tak tak ngam ila, mahni nunah Chhungkuaah, khawtlangah ramah chutiang anga ringtu ten sual kan huat a, a reh theihna tur leh a bo theihna tura hma kan la nih chuan he kan ram ngei pawh hi tun ai hian a chanchin a mawi ngeiin a rinawm a ni. Sap missionary ten tuipui ral atangin min rawn zawng chhuak a, Lalpa zawn chhuah ram te pawh kan inti. Amaherawhchu kan chanchin hi a mawi zo lo fo thin. Lalpa thihna tak tak sual huatna nun hi nei ila, tunah hian kan ram hi ram dang leh state dang, India ram state dang te lakah pawh hian a mawi zual ngeiin a rinawm a ni. Tin pahnihnaah chuan Lalpa ṭih chu sual kalsan hi a ni. Lalpa ṭihna in miin sual a kalsan ṭhin tiin thufingte bung 60 chang rukah chuan kan hmu a. Kan ramah ngei pawh hian kan sawi tak ang khan sual kalsan tur a va tam ta em? Sual kalsan ngai a va tam ta em? Sual hmuna cheng leh sual ina a tih buai mek kan va tam em? Kan ramah hian sualna avanga nunna, heng thil ṭha lo, Pathian duh loh zawng avanga nunna chan kan va tam ta em? Chuvang chuan sual kalsana kan nun kan hman a pawimawh hle a ni. Bible chuan Lalpa tih chu sual kalsan hi a ni a ti a. Tun hunah hian chung sual kan kalsan theihna tur chuan Pathian kan ṭih a pawimawh takzet a ni. Kan ramah sual a lo bo theihna turin hmalatuten kawng hrang hrangin hma kan la a, kan bei a. Engemaw chenah chuan a sawt em em lai te pawh a awm a, thenkhat laiah chuan sawt tawk lo te pawh a awm thei. Engpawh ni sela, reilo te atana mi insual a lo kalsan pawh a tha hrim hrim e. Amaherawh chu pawimawh ber leh sual kalsanna atana tlo ber chu Lalpa ṭihna atanga sual kalsan hi a ni. Bible-in sual kalsanna atana a sawi chu Pathian ṭihna a ni. Lalpa ṭihna in miin sual a kalsan ṭhin tih kan hmu a ni. Pathian ṭihna atanga sual kan kalsan hi a pawimawh em em. Chu chu hun rei lo te atan mai ni lovin a tlo a ni. Chumi a thlen theihna tur chuan Pathian hi kan ṭih a, a thu kan zawm a, kan zah a, kan ngaih pawimawh a ṭul tak zet a ni. Hei hi kan ram mamawh a ni. Josefa nunah chiang takin sual a kalsan nun kan hmu a. A pu Potifara nupuiin a pu Potifara nupui duhawm tak leh a mit la tak mai khan mutpui atan a sawm thin a. Vawi tam tak a hlawhchham a. A tawpah a ai nasa zawkin mutpui tumin a bei leh a. Mahse Josefa chuan Pathian a ṭih tlat avangin chu sual chu a kalsan thei tlat. Tu man an hmu dawn lo va, a thil tih kha tu man an hre dawn lo a ni tih hre reng chungin Josefa chuan he sual lian tak hi tiin engtin nge Pathian chungah Pathian chungah pawi ka sawi thei ang, Pathian pawi ka sawi thei ang tiin chu sual chu a tlansan thei a ni. Engvanga tlansan thei nge a nih? Pathian a ṭih vang a ni. Miten min hmu dawn lo mah se, miten hre dawn lo mah se, Pathian duh loh zawng thil sual tlansan ngamna hi Pathian ṭihna chu a ni. Chu sual tlansan tur chuan a Pathian ṭihna chuan huaisenna leh chakna a pe a. Tuarna a hmachhawn dawn a ni tih hre reng chungin chu sual chu a tlansan thei a ni. Keini ringtute pawh hian hei kan va mamawh em? Mite hmuh loh leh hriat lova sual tih pawisa lo mai thin te kan ni em? Kan Pathian englai pawha min hmu rengtu a hi kan ṭih chuan khawi hmunah mah Pathian duh loh zawng sual hi tih ngam a ni dawn lo. Josefa nun atangin chu chu chiang em em a ni. Tumahin an hmuh loh tur leh an hriat lohna hmunah pawh Pathian ṭihna avangin chu sual chu a ti a nih chuan Pathian chungah thil tisualah a inngai a, chuvang chuan a tuarna tur pawh ni sela a tlansan ngam a ni. Daniela leh a thiante pathum pawhin Pathian ṭihna avangin lal chawtui hmel leh intur uain zu a intih bawlhhlawh an duh lo va, an tlansan a ni. Chumi lakah chuan an inthiar fihlim a ni. Fiah an ngam a, lal hma an hmel mawi loh hlavin An chawpetu pawhin ei turin a ti a, mahse Pathian an ṭihna avangin chungte chu kalsanin fiah an ngam a, Pathianin an chungah malsawmna a vur zawk a ni tih kan hmu a ni. Chu chu kan ramah pawh hian kan va mamawh em? Mite hmuh loh leh hriat lova sual tih pawisa lo mai ṭhin kan nih chuan Pathian ṭihna tak tak keimahni ah awm lo tihna a ni dawn a ni. A dang leh ah chuan Pathian ṭihna avangin ka ti ve lo tih hi a pawimawh khawp mai. Nehemia bunga chang 15 ah chuan Nehemia chuan a hmaa ram awptute mite laka an lo hau tak dan te, tangka an laksak dan te, wine te an laksak a, tin a chhiahhlawh te pawh mite lakah an intilal hle a, an hau tak hle a ni tih chungchang a sawi a. Mahse, amah Nehemia chuan, Pathian ṭihna avangin chutiang chuan kei chuan ka ti ve lo, a ti ngam a ni. Hei hi kan ram mamawh lian tak niin ka hria. Ram hruaitute Pathian ṭih Pathian ṭihna avangin kei chuan ka ti ve lo ti ngam ram hruaitu kan mamawh tak zet. Officer, Pathian ṭihna avangin Pathian duh loh zawng thil ṭha lo chu miten lo ti ṭhin pawh ni se, miten min hmu dawn lo pawh ni sela ka ti ve lo. Pathian ṭihna avangin ka ti ve lo ti ngam te hi tam ila. Tin, contractor, Pathian ṭihna avangin miten an lo tih ṭhin a fel tawk lo leh dik tawk lo te pawh Pathian ṭihna avangin kei chuan ka ti ve lo ti ngam te hi tam ila, kan ram hna te hi tunah hian a ṭhat a rinawm. Tin, mla te sorkar hnathawk Chi hrang hrang te pawh a ni ang. Pathian ṭihna avangin miten an lo tih ṭhin thil ṭha lo, Pathian duh loh zawng chu miten min hmu dawn lo mah se, miten hre dawn lo mah se la, Pathian ṭihna avangin Nehemia ang hian ka ti ve lo ti ngam hi kan ram hian a mamawh ber niin ka hria. Ram hruaitu Pathian ṭihna avanga dik taka ram rorel ngam a kohhran leh rawngbawlna kawngah te pawh a ni ang. Hengah pawh hian Pathian ṭih tak taka thil dik lo leh fel lo chu mite huat hlawhna tur pawh ni sela, kei chuan ka ti thei lo ti ngam hi tam ila, kan ram hi tun ai hian hma a sawnin a rinawm tlat a ni. Tin, Kan rama hmasawnna hnathawh hrang hrang te, kawngpui te thleng pawh hian a tlo deuhin a rinawm a ni. Chuvang chuan kan ramin kawng hrang hranga hma a sawn theihna tur chuan Pathian ṭih mi Nehemia anga Pathian ṭihna avangin kei chuan ka ti ve lo ti ngam ram hian a mamawh tak zet a ni. Chutiang anga Pathian ṭihna avanga Thil tha lo, thil fel lo, mite hriat loh tur pawh ni sela ti lo ngam ram hian a mamawh a. Chutiang ang kan tam chuan kan ram hian kawng hrang hrangin hma a sawn a rinawm tlat a ni. Jerusalem Lal Davida fapa thuhriltu ropui Lal Solomona chuan, Engmah lo mai, thil zawng zawng hi engmah lo mai a lo ni tiin thuhriltu ah a lo ziak a. Solomona chu lal ropui tak a ni a, Pathian hnenah a mite tana rorel thiamna a dil avangin a dil bak malsawmna tam tak Pathianin a pe a. Finna te, sum leh pai hausakna te, dam reina te thlengin Pathianin a pe a ni. Tichuan a lo hausa em em a, finna lamah a hmaa mite zawng zawng a khum vek a, hausaknaah pawh a ropui em em a, nawmchip bawlna kawngah pawh a bak tlanna tur awm tawh chuang lo tih khawpin a tlan thei a, nupui lal fanu 700 leh hmei 300 lai a nei thei a. A finna te pawh ram dang atanga en khawp hial a finna Pathianin a pe a. Chutiang chuan a nun hman dan zawng zawng te an sawi a. A tawpa thu khaikhawmna atana hman a hman chu he thu pek khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian ṭih la thu pek te vawng rawh. Chu chu mihring zawng zawng tih tur chu ni mai tiin a sawi a ni. Pathian ṭih lova he khawvela nawmchenna emaw, hausakna emaw, hlimhlawpna thil um kan tum a nih chuan kan hmaah hian Lal Solomona hi a tawp thlengin lo tlan tawh a. Chu chuan Pathian ṭihna tel lo chuan engmah lo mai a ni, engmah lo mai thil engkim mai hi engmah lo mai a lo ni a lo ti tawh a ni. Chu bak chuan kan tlan thei dawn chuang lo. Chuvang chuan he khawvelah hian Mihring tena kan tih tur pawimawh ber a rawn sawi chu Pathian ṭih la thupek te vawng rawh. Chu chu mihring zawng zawng tih tur chu ni mai a ti tawp mai a ni. Chuvang chuan he khawvel kan zinna khawvelah hian kan dam chhung ni a rei dawn lo, engchen nge khawvelah hian kan awm dawn kan hre lo. A nuam tawlin kan theih ang tawkin khawvelah hian tlan mah ila. Lal Solomona dinhmun ang hi kan kan thleng phak dawn lo reng reng a ni. Ani chuan chung zawng zawng chu lo dai tawhin Pathian ṭih la thupek te vawng rawh tih hi min chah a ni. Tun hunah hian Zoram ringtute pawh hian Pathian ṭih hi kan va mamawh em? Chuvangin Lal Isua vanga nun neitu, khawngaihna avanga chhandam te hian Pathian ṭih hi Zir thar leh ila, Pathian duhzawnga nun hman hi zir thar leh ila, a ti mek te pawhin hmasawn zel turin tan la ila. Chu chu mihring tena kan tih tur pawimawh tak a ni. Khawvelah hlimna leh lawmna kan zawng a, hausakna sum leh pai kan zawng a, A mawi leh mawi lo pawh thlu lovin kan tlan fo thin. Mahse he khawvel kan dam chhung ni hi a rei dawn lo va. Chuvangin nakina lawmman tha tak kan seng theihna tur chuan he khawvelah hian Pathian ṭih a, Pathian duhzawng anga kan nun kan hman hi thil pawimawh thil pawimawh leh thil ṭu tak a ni. A tawp berna atan chuanin Lalpa ṭih hian man a nei dawn tih hi kan sawi leh duh a. A ram leh felna chu zawng hmasa zawk rawh u, tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu nia, Mathaia bungruk chang 33 ah kan hmu a. Kan Pathian thuin amah ṭihtute lawm man tur engtin nge sawi Bible-ah kan hmu a. Psalm 34 changkuah chuan amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Thufingte bung 22 chang liah inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Psalm 34 chang sarihah amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhanhim ṭhin. Thufingte bungkua chang sawmah Lalpa ṭih hi finna bul a ni. Heng bak pawh hi Amah ṭihtute tana Lalpan a lawmman a siam leh a sawi hi Bible-ah hian tam tak a awmin a rinawm a. Hengte aṭang pawh hian han ngaihtuah ta ila. Khawvelah hian mifing nih te kan duh a. Bible-in Lalpa ṭih chu finna bul a ni a ti. Khawvelah hian zirna chi hrang hrang a awm a, kan zir a, degree sang tak tak kan nei a, a ṭha em em a ni. Mahse chung chu Lalpa ṭihna tel lo chuan Finna ke bul te pawh an lo ti a, thiamna ke bul te pawh an lo ti thin. Chuvang chuan Lalpa tih hi finna bul a ni. Khawvel thiamnaah, zirna lainah zir sang hle lo mah se la, miin Lalpa a tih chuan he khawvela a nun hmanna tur khawp hi chuan finna Pathianin a pe tlat mai a ni. Chuvang chuan Lalpa tih hi a thlawn dawn lo. Lalpa tih a duhzawng tia A thu awia amah ngai pawimawh a zah a, kan nun kan hmang a nih chuan Lalpan finna min tiam. Solomona ngei pawh a mite rorel thiamna a pek avang a dil avangin. Finna tam taka thuamin a awm a ni. Amah ṭihtu ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm lo. Neih loh hlavin he khawvelah hian kan thawk rim em em a. Mite nei ang neih loh hlavin a mawi leh mawi lo pawh thlu lovin hah pawh sawi thei lovin kan thawk mawlh mawlh a ni. Bible chuan engtin nge a sawi? Amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm lo, a ti. A va hahdam thlak em! Amaherawh chu hetiang a nih avang hian kan thawk lo a, kan awm der der ang tih lam chu a ni lo. Pathian ṭih ṭih chunga kan thil tih kawng hrang hrang kha Pathianin mal min sawm ang a. Amah ṭihtute tan chawkhawn hi a phal lo tlat. Chuvang chuan Lalpa kan ṭihna hi a thlawn dawn lo. Mite hmuah khawimaw laiah chuan channa anga hmuh theih chang te, hrehawm anga hmuh theih chang te a lo awm a nih pawhin kan Pathian thu daw ngai lo hian amah ṭihtute tana lawmman tur a sawiah chuan tlakchhamna reng reng a awm lo a ti. Sakei bak nei vanglai te chu an ril ṭamin an tlachham, mahse Lalpa ṭihtute tan hian tlakchhamna a awm dawn lo. A va man hla dawn em Lalpa ṭih i. Thufingte bung 22 chang liah khan inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni tiin kan hmu a. Sum leh pai duhin kan buai a, kawng hrang hrangin a hmuh theih datna tur kan zawng. Thenkhatah phei chuan nichina kan sawi tak ang khan Eirukna thil thleng pawhin sum hi kan dap a, hmuh kan tum a. A mawi lo leh dik lo thleng, sorkar leh khawtlang ina a duh loh thleng te pawhin sum hmuhna kawng hi kan zawng thin. Mahse Lalpa ṭihnaah hian sum pawh a lo awm a ni. Kan mamawh em em sum hi Lalpa ṭihtute tan chuan a awm tlat. Chawimawina, Chawimawi te pawh kan duh thin. Mite chawimawi nih kan duh a, fak nih te kan duh thin. Chung hlawh chhuah theihna chu Lalpa ṭihna hmunah hian a awm a ni. Lalpa ṭih hi la, sum te, chawimawina te Pathianin kan tan a tiam a ni. Tin, a pawimawh em em dang leh chu nunna. He khawvela kan nun hun chhung mai piah lamah ringtute a mihring hrim hrim tan vawi khat thih ruat a ni a. Chumi hnuah chuan rorelna a awm ang tih kan hmu. Mihring zawng zawng hi kan thi vek dawn. He mitthi hnu piah lama nunna kan neih theihna tur chuan Lalpa kan ṭih hi a ngai a ni. Lalpa ṭih man atana chuan a lawmawm ber pawl a nih a rinawm a ni. Chatuana nunna hi Lalpa ṭihtute chuan kan nei dawn, kan chang dawn. Chu nun, chatuana nunna kan chan theihna tur chuan Pathian kan ṭih a ngai a ni. Dang lehah chuan amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhanhim ṭhin, a ti. He thu ka chhui ka chhiar leh ka ngaihtuah lai hian a thlamuan thlak ka ti. Khawvela lal ropui tak tak te hian anmahni veng himtu tur an nei thin a, security guard te an ti a, anmahni an venga body guard te an an ti a, an taksa miten an rawn tih nat theihna tur laka veng him turin an veng thin a. Mahse chung te pawh chuan venhim zawh loh chang an nei a, an ven a te an kah hlum chang te pawh a awm thin. Amah ṭihtute chuan velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhanhim thin. Chung vengtute chu an awmna hmun apiangah an awm vek thei lo. Amaherawhchu Lalpa ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhanhim ṭhin a ti. Lalpa vantirhkoh hian awm theih lohna hmun a nei dawn lova, a va thlamuan thlak em ka ti. Khawvel lama a venghimtu an dah te chuan kal theih loh chin te, kal remchan lohna hmun te a awm ṭhin. Mahse amah ṭihtute vela awm chilhtu chu vantirhkoh, Lalpa vantirhkoh te an ni. Chung mitena An awm chilh a, an chhan him thin nih chu a va thlamuan thlak em? Khawvelah hian chhiatna te, harsatna te tam tak a thleng thin. Amaherawhchu hemi vang hian a chhiatna zawng zawngah kan him vek ang. Tihna phei chu ni lo mai thei e. Eng pawh nih sela, Lalpa vantirhkoh tena an awm chila an chhanhim thin nih hi thil hlut tak a ni. Chu nun nei tur chuan Lalpa kan ṭih a ngai a ni. Lalpa ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkohin a awm chila a chhanhim ṭhin. Lalpa ṭih hi he khawvelah hian eng emaw chang chuan kan sawi tak ang khan mitena an huat, miten channa nia an ngaih chang te pawh awm thei. Mahse, Lalpan amah ṭihtute tana lawmman a sawi hi Bible dawngai lovina a sawi a ni a. He kan Bible dawngai lo hian a sawi a, dawt a ni dawn lo. Chuvang chuan Lalpa tih hian man a nei dawn. He khawvela kan seng piah lamah chatuan a nunna Lalpa tih tute hian kan la seng dawn a ni. Nichina kan han sawi lan tak Lal Josefa chungchangah pawh khan Lalpa a ṭih man kha Josefa khan he khawvelah ngei pawh khan a tel a ni. Kan Pathian hian amah ṭihtute hi a ensan ngai lo va, an mamawh leh an tana thil ṭul hi a tihsak ṭhin, a ti let ṭhin a ni tih hi chiang takin a hmuh theih a ni. Josefa pawh tan inah te khung niin Hreawm takin a awm a. Nimahsela, a ṭih, sual a kalsan, Pathian ṭihna avanga sual a kalsan. A ṭih Pathiana khan Josefa kha a kalsan ve lo reng reng. A hnenah a awm a, a mamawh hunah a ṭul hun takah a ṭih Pathiana khan a chhan chhuak a. Aigupta ram lal ber dawttuah Pathianin a hung chhuak a ni. Amah hralhtu a u a unaute leh a pa te chhungte tana dam khawchhuahna tur atana kawng lo sialtu ah Pathianin a hmang a chawi chhuak a ni. Pathian a ṭihna kha a thlawn lo. Tuarna in a tawp lo va, a tawpah Pathian a ṭih a chuan a theihnghilh lo va, a hre reng a, a tana ṭha tur leh a mamawhin a chawm zui a ni tih kan hmu a ni. Daniela leh a thiante chungchangah bawk pawh khan han sawi la, Nebuchadnezzar-a'n milim a siam chibai an buk duh lo va. Tin, Daniela pawhin lal thupek bawhchhiain tukverh hawngin Jerusalem lam hawiin a tawngtai thin a. Chung avang chuan man an ni a, rawh tuina meipui a let sarih a tihsatah Daniela thiante pathum pawh an peih lut a ni. A rawng kan bawl, kan Pathian hian he rawh tuina meipui ata pawh hi min chhan chhuak thei, min chhan chhuak lo pawh ni se, Aw Lalber, i milim siam chu chibai kan buk chuang lo vang. Pathian ṭihna avangin chutiang chuan an tuarna tur ah pawh Lal ropui tak kha an chhang ngam a. Lal Nebukanezzara thin a rim a, rawh tuina meipui a let sarihin an ti sa a. Chutah chuan Daniela ṭhiante pathum an theh lut a ni. A ropui ka ti. An ṭih Pathiana khan chhanchhuak dawn lo pawh ni se an ṭihna kha an phatsan chuang lo va. Mahse an ṭih Pathiana khan a kalsan lo chiang lutuk. Rawh tuina meipui a let sare tihsatna hmunah khan Lalpa a che lo thei lo. A chhunga an theh luhna hmunah Lalpa a lo che a. Mei rim pawh nam lo, an samzai pawh kir lo khawpin Pathianin chhanchhuahna hna a lo thawk a. Daniela pawh sakei bak nei pukah, sakei bak nei rilṭam pukah an thlak a. A hma midang puk an thlak te chu rei lo te an lo pawt sawm zel a. Mahse a ṭih Pathiana khan a tih ṭhin Lalpa a ṭih avanga a tih ṭhin bansan lova a tih zel avanga man a ni. Sakei bak nei puk an thlak. Nimahsela sakei bak nei rilṭam ho khan engtin mah an lo ti lo. A thlaktu lal ngei pawh a mang ang a, zingah an la chhuak a. Tichuanin ringlo mite hnenah Daniela te Pathian ropui zia chu puan chhuahin a awm a, Pathianin nasa takin a chawimawi thung a ni tih kan hmu a ni. Amah ṭihtute tan hian a thlawn dawn lo. Amah ṭihna hian man a nei dawn. Kan Bible daw ngai lo hian chu chu a sawi tlat a ni. He khawvelah leh thihnu piah lamah Lalpa ṭihtute hian lawmman kan la dawn. Chuvangin. Pathian ṭih hi a va pawimawh em? Lalpa ṭih chu kan sawi tak ang khan Lalpa ṭihtute chuan sual kan haw ngam tur a ni. Lalpa kan ṭih nih chuan Lalpa ṭihna avangin sual kan kalsan ngam tur a ni. Lalpa ṭihna avangin thil ṭha lo Pathian duh loh zawng chu Pathian ka ṭihna avangin ka ti ve ngai lo, ka ti ve thei lo tiin sual kan tlansan tur a ni. Chutiang anga Pathian duh zawng anga amah ṭih a thu zawm a, a hnena intu lut a, a thu awi a ke kan pen a nih chuan Lalpan amah ringtute tana a tiam lawmman ropui tak hi kan la seng dawn a ni. Lalpa ṭih chu sual huat hi a ni a, Lalpa ṭihna in miin sual a kalsan ṭhin. Amah ringtute tan lawmman ropui tak kan Pathian hian min siam sak a ni. Chu lawmman ropui tak chu kan chan theihna turin he khawvelah hian Pathian ṭihin a duh zawng ang awmin a thuawiin kan nun i hmang zel ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.